Indian Army Mountaineering Expedition Team te chuan report dang dai tak mai thil thleng zen lo an neya hei hi kumsang ni som pakua April ni kwa a thil thleng kha ani a Indian Army te hian niak lian tak mai vurama an hmuwa he an niak mu na mun hi Himalaya tlanga mi Nepal ram chung Makalu Base Camp Borvela ani a he thu hi million rukvel follower nei Indian Army official Twitter account na an ron tar langa vurkara ke hniak lian pui an hmu thalak po an Twitter account na hian an ron tar lang tel boka he an hniak mu hi a seizong inchi somthum pani ni in awang zong inchi sompanga ani a mihring ke hniak ai chuan alian dei zoka army lam hian thla an lak lai hian an trekking man ruan nei ang tenen chuan he hniak lian deuh nen hian thla an la duna he tiang tlang sang votlu tuk le oxygen tlem na hian mihring le ramsa chengpo anum vak lova scientist thren khat chuan savom hniak ani an ringa an soizel dan chuan savom thren khat te chuan vurama hian achang chuan ding chungin ke pani chawa kalchang an nei ve thina achan chu an hnu hi atlem thayang bera hnuchia an du thina hei hi aniak lo mutu ten yati te an lo ti ta thina ni antia yati emo aniak hi mundanga po mu an lo om nual to a abominable snowman ti po nang kau thina yati hi kan hria theu angin zong ang lian tak mihring anga kal thin mulware mo abuang lamine mo atuam kha tlat angkha an ni a Himalaya tlang sang vela hian anom thinia soyani bok India Nepal Bhutan le Tibet vela hian yati ke hniaki muan tam to hle a mitam takin yati chungchanga thil makhi chui chiang tumin an beina sa hle boka kumsang ni som pakhata yati ku jungtang Nepalami an charan ti kha London ala thlain DNA test an neya mase mihring ku jungtang alo ni ti fin fia ani a kumsang ni som pathuma British scientist ten yati mul DNA test an neina a ma sang savom chikhat ani antia Oxford University a genetic professor Brian Syke chuan yati chungchanga ka soifia theidan berle a angka ti ber dan chu vuram savom le savom pangai mulbuang chi in thla pol hi angka ti ber atia tuifin ria ta tanga fit sing khat sang sari zanga vela sang Everest Base Camp a Dr. Michael Watt ate chuan tlang vurina bo khat vek an fanga hei hi kumsang kha zakwa somnga pakhat November thla a thil thleng ani a vurchunga ang kalfe hnu hian hniak lian deuh a in dota om chuan huta a mun sang lutuk thingkung po om theilo na hmuna hniak tharlam an hmu chu mak an ti khop maya heta an hniak mu hi a seizong inchi som pani vel ni in awang zong chu inchi nga vel ani a an ice x te chu ate na nan manghala thil nung emo ramsa emo hanom thei tur savom mihring le yak nu te po ani silawa yati ke hniak ani chu an ring hala chuan inlama an ho hnuwa an thuziaka abominable snowman hi ma sang than thu mai mai ani love ti in aziaka Buddhist nam thren khat man laya pathian pakhat anga beve thin anom te antia kumzabi somni lai khan khothlang sa phawin Himalaya tlang lon an hratrana hiak mak tak tak le ramsa mihring ang tak tak mu anom nual nia soyania anhulama po mu thanem fe anom bok Indian Army pon yati ke hniak thalak arnon tarlan hi social media vela chuan soisel le fiam tu thona na mang anom nuala mase unofficial account me watanga ron pholang ve an nia yati hi anomem omlovem ti hi fin fiana thatak engma ala omlova a om ring polan oma ringlo polan oma kha kha chu mimal ngai dan ni se anom tak tak ani chuan hriat chen le zual chu acha kom khop mai